Beginners zirlaite chibai leh vek ule. Vawiin ni hi August ni 21 kum 2022 a ni a. Vawiina kan zirlai zir tur hi zirlai sawmthum pathumna a ni a. Kan zirlai thupui tur chu Paula lungin an deng tih a ni. Bible chang chhiar tur kan chhiar hmasa leh ang. Tirhkohte thil tih bung 14 chang 19 atanga chang 20. Nimahsela, Antiokei leh Ikonion khua ami Juda tute emaw chutah chuan an lo kal a, mipuite chu an thlem thlu ta a. Tichuan, Paula chu lungin an deng a, thi a an rin avangin khua ata chu an hnuk chhuak a. Nimahsela, zirtir hote chu a vela an din laiin a lo tho va, khuaah chuan a lut leh ta a. Tin, a tukah chuan Barnaba nen Derby khuaah an kal ta a tih thleng hi a ni a. Vawiinah hian kan zirlaina min kawhhmuh a tum chu Isua hming avanga tuartute tuar dan hriattir tih a ni. Vawiinah chuanin Pathian rawngbawltu tirhkoh Paula lungin an den thu kan zir dawn a ni a. Engvanga tirhkoh Paula hi lunga deng nge an nih tih te leh tute nge tirhkoh Paula chu lungin deng tih hre ngei turin uluk deuhin kan lo ngaithla dawn nia. A hmasain. Paula tih hi a awmzia chu te tih a ni a, tichuan Paula hi a pian thar hma chuan Sawla a ni a, Kohhran ho te kha nasa takin a ti duh dah thin a ni. Tichuanin Damaska khawtaia engin a chhun thluk a, Isua nena an intawh hnu khanin Paula chu Isua sipai rinawm niin Isua rawngbawltu rinawm tak a ni. Paula te hianin an rawngbawlna hmun pakhatah zeng an hmu a ni. Zeng chu zeng chu pian tirh atanga ke a kal thei lo a ni a. Chu pa hmelah chuanin damna nei turin ih rinna an hmu a, damna nei tura rinna an hmuh avangin Paula te chuan Isua hmingin chu pa zeng natna, chu pa natna zawng zawng chu an tihdam sak ta a ni. Tichuan, chu zengin chu zeng pa ina damna a lo hmuh tak avang chuan a lo hmuh tak avangin Paul leh Barnaba chu mite chuan Pathian hmuhin an lo hmu ta a ni. Tichuan, Paula leh Barnaba te tan chuan ih biakina biakina an dah tur pangpar te an la a, mipuite chuanin Paula leh Barnaba chu pek an tum a ni. Ah chu mai pawh ni lovin ah ran talh sak te an tum a ni. Nimahsela chutianga an tih lai pawh chuan Paula te thian dun chuanin mipuite chu ah ram te chu talh lo turin an ti a, chutianga ti lo tur chuan an khap thei hram a ni. Chutia Paula te mipuiina an zui a an tih chu thil thleng chung thil thleng zawng zawng chu An hmuh avang chuan Juda mi tu eh Juda mi tute emaw chu chu hmunah chuan an lo kal khawm a ni. Tichuan, mipuite chu Juda te chuan an thlem ta a, mipuite chu an thlem a, tia an thlem thlu ta a. Paula chu mipuite chuan lungin an deng ta vak a ni. Tichuan, Paula chu lunga an den nasat em avang chuan ih a thi ngeia an rin avangin khua ata chu an hnuk chhuak ta a ni. Paula chu Pathianin a venga a awmpui tlat a, Paula chu a lo la thi lo va, a bulah zirtirte an awm reng lai chuan Paula chu a lo harh leh a, a lo tho va, zirtirte chuan khuaah chuan an hruai lut leh ta a ni. Paula chu Pathianin a hruai a, a veng a, a awmpui tlat avangin Pathian rawngbawlna pawh chu a chhunzawm leh ta a ni. Vawiinah hian kan zirlai bik atan chuan khami kha a ni a, tichuanin zawhna te hi zawhna panga a awm a, kan chhiar leh ang e. Zawhna pakhatna Pawla hming awmzia han sawi teh chhanna te tihna, zawhna pahnihna. Paula ten pian tirh ata damlo an tihdam kha eng natna nge? Chhanna, Zeng, Zawhna pathumna, Paula Paula deng turin mipuite kha tuten nge thlem kha? Chhanna, Juda ten. Zawhna palina, Paula kha lunga an den khan thi turah an ngai a, khawiah nge an hnuhchhuah? Chhanna, Khaw pawnah. Zawhna pangana, Paula khua a hruai lut leh tute kha tute nge? Chhanna, Zirtir ho te. Tichuan, vawiina kan thuvawn tur hi Tirhkohte thiltih bungkua chang 16, Ka hming avangin hreawm engtia nasa nge a tuar tur amah ka la hriattir dawn a ni, a ti a. Awle, khati zawng kha vawiin ni tana zirlai kan zir leh theih te chu a ni a, kan zirlai zirte Lalpan kan za tan mal min siamsak theuh rawh se. Amen.